In zavaiin chimei vek u le. Vawiin Pathianni hlim leh lawm taka inhman ka beisei a, tha taka inhman ka beisei a, kei pawh tha takin vawiin Pathianni te ka hmang a, ih Thenkhat tan chuan chawlhni te hi huphurh awm deuh mai nia, kar tuanin mahni hna tul an thawk a, tichuanin Pathianni a lo her chhuak a, chawhma inkhawm a ngai a, chawhnu inkhawm a ngai a, zan nen a lo nia. Bakah rawngbawltu nih phei chuan entir nan Sunday School zirtirtu a lo ni ta ang la, naupang hmaah i din a, naupang control te leh naupang hnena Pathian thu hrilh te a ngai ta a ti mai ang. Tichuanin Kohhran rawngbawltu tan chuan ka puitling a rawngbawltu tan chuan zirtir hnathawh te leh chawhnu inkhawm angah te chuan Pathian thu hrilh emaw khatiang chi inkhawm hruai hna emaw khatiang chi te thawh a lo ngai a, Pathianni hi thenkhat tan chuan a hahdam lo em em a ni tih kha ka thawm a hruai ni sela ih vak hi ka tum lo a mahse ka lo ih leh ih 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 hi ka lo ti leh thin a hei hi ih ka dang awk vang a ni a min hrethiam ula ih ih ka lo ti palh a nih pawhin ih min ngaidam zel mai turin inkhawngaihna sang tak kan dil bawk che u a ni. Tichuanin vawiin chawhma tha takin ka inkhawm thei a, chawhnu pawh tha takin ka inkhawm thei a, harsatna buaina ka nei lo va. Ka tho tlai deuh hlek a, chaw ei lovin ka inkhawm a, tichuanin mut kan harsat ka tih kha keini ih number four addict ho chu a dang chu ka sawi thei lo a, ih midang chu ka sawi thei lo a, ka sawi sak thei lo va, keimah bikah chuan mut hi ka harsat em em a, mai ka la zu a, umm a thi tawh. Kan zu tawh lo ang. Vawiin tlai inkhawm kal tur ruah sur ta buan buan mai a, eh kan veng hnaih Aizawl ka ti dawn nge kan veng hnaih ho tan chuan umm an hre vek ang a, a sur tam vang lai tak. Maiin inkhawm kal a ngai a, inkhawm dar rik hmaa biakin thlen ka duh vangin a sur nasat laiin ka thleng chho va, ka kawng hnuai lam zawng hi a huh a, eh ka mal bawr vel hi a huh lo deuh hlek a, ka ka khup a chin thlang lam chu a huh vek a, pheikhawk thlengin a huh a huh a, pheikhawk chhungah tui a lut a, ke pawh a vawt vek a, inkhawm chhung chungin ka haw banah pawh ka haw vat vat a, ka ke a vawt lutuk a chuan ka inthlak sawk sawk a, hei a la vawt a, mahse a ziahawm zel tur a ngai ila chuan tlaiah khan ruah a lo sur ta buan buan a, inkhawm kal lai vel khan. Ka pawl te Tottenham Hotspurs Spurs eh fans ka ni a, Arsenal home ah kan leng lut dawn a, ruk leh chanve ah inkhelh tan tur a ni a, ka en chak khawp mai a, amaherawhchu inkhawm A ngaia inkhawm aia han thlan kha chu ka ti chiah lo a, a mawi ka ti chiah lo va, chuvangin ka han inkhawm ta zawk a, Pathian ropuina tur leh Setana hnehna turin ka han ti ta hram a, tih hram hram nun hi lo pawimawh a, ringtu nunah chuan ka ti hram a ni. Umm. Ruah sur lai khan ka kal a, ka rilru ah Damdawi la tura fur lai a kan kal thin te ka rilru a lo lang a, chung lai chuan bike hi ka la kawl a, bike hian mate te ah khan ti lawl lawl mai ang a, an hming te pawh kan sawi lawl lawl mai ang a, mate te hi tunah chuan T_N_T ah a awm a, a tha a, ih a hriselna te pawh a tha a, mahni ah. Hman deuh tawh khan rei a fat leh deuh hlek tawh. Kan chhungte eng emaw pe in ih min tir a ka chhungten kan inhmu hlawl mai a rei tak ka inhmuh loh hnuah khan chuan TNT ah khan ih a thawktu angin a lo awm tawh a ih TNT a. Edit avang emaw a khatiang a awm hrim hrim kha a ni tawh lo va, ih rawngbawlna pawimawh tak ih thawkin a lo awm tawh a. Tichuanin Mate te te hi nupa a ti thin an nia, ih an nu te pawh kan innel em em a, ka inhrechiang em em a, ih an nu te pawh missionary a kal tawh a ni a. Addict atangin addict to missionary a nih chu. Ih chuan mate te pawh TNT ah ruihhlo ngai te enkawlin hun a hmang ta a nih chu. Ih kan awmna hi a inthlak thei tih chiang taka tih. Tih lan nan chu chu kan sawi a, mihring ropuina tur ni lo sela Pathian ropui ber sela ka duh a, chu chu kan sawi tel bawk a ni. Ka pa inkhawm hruai thla a ni a, eh zaninah chuan inkhawm hruai hna a thawh a ngai a, eh chuanin. Inkhawm hruai hna a hruai bakah thupuan a ngai bawk a, thuhril hna kha a thawh ngai bawk ta nia a ni a. Kan upa dangte khawmpui an inah dan vengah khawmpui an nei a, bial khawmpui chumi inah chuan an kal vek a. An kal vek a tih lah ka pan kan upa pakhat. A ngena inkhawm hruai hna tal thawk turin tichuan inkhawm hruai hna chu kan upa chuan a rawn tihhlawhtlin sak a ti mai ang aw. Chuanin ka pa chuan thuhril leh thupuan leh thuhril hna a thawk ta a nih chu thu a sawi ta mawlh mawlh a, hei kan banga hei ti hian. Ka rawn thu ta a, vawiin lamah khan chawhmeh inkhawm ban khan chawhnu inkhawm banah hun remchang ka neih chuan homelessness homeless hmangin eh ka rawn ti ti ang ka ti a, eh ka community lamah ka post a ka thlalak nen eh ni sa khawp mai a kha thlalak kha ka meng hleih theih lo va. Min har khawp mai a mahse ka community lam kha kan post ve duh hrim hrim a pakhat chiah like ka hmu a a pawi ka ti chuang lo a mahse nakin zel a keimah tan keimah tan zel a ni a ka video hi ka en let ngai mang lo a mahse vawiinah chuan hemi hma chiah video hi ka en a. Entu kha an lo pun ve deuh avang khan an lo pun ve deuh pawh a ni lo, a pung tak a ni, a hma ai chuan ti tawp ang ka lawm a, in zavai hnenah lawmthu ka sawi ni sela, vawiin lamah te ka video min thlir sak a, nimin lamah te ka video min thlir sak a, ka lawm em em a, lawmthu ka sawi tak meuh meuh a. In za chungah khan Pathianin let tam takin malsawmna a vur che u ka beisei tlat a, ih ka ngen tlat thin bawk a ni tih kha min hriat sak ula, ka video te min thlir sak zel tur pawhin inkhawngaihna kan ngen bawk e. Umm. Tichuanin mate te nen chuan fur laia inkawm thin kan inkawm char char inkawp char char thin kan ni a, tun hma kha chuan ih tihan bike hian ka sawm chho a, heti laiah veng hnuaiah arbo arbo vengah hian an awm a, ka sawm chho a raincoat pawh kan ha ngai lo raincoat pawh kan nei ngai lo a tikhan eng ang pawhin sur sela ih ruah sur khan min dang ngai lo a ih a tough a ni tawp mai a kan damdawi tih dan kha fur fur laia kan damdawi tih dan kha tough tak a ni a lo tough rem rem hi ka tia tun hnu ka ngaihtuah hian a at thlak hi ka ti lutuk a enga ti nge emaw khatiang em em a damdawi zuna kan uai tak leh hi ka tia ka ngaihtuah thin a ka ngaihtuah let fo thin ka ngaihtuah let fo thin a tichuan ih vawiin tlaia ruah an sur tak buan buan inkhawm lai an sur tak buan buan ah khan ih drugs ti tur pawn damdawi la tur pawn number four la tur pawn ruah sur hnuaiah pawh ka tlan chhuak thin a ka inkhalh chhuak thin a engati nge Pathian tan ti laiah tawi te step tawi te chhoh ka theih lo ang ka tia chona ka insiam a ni. Mi tam tak tan chuan thil ho te a ni a, marawh chu kei tan chuan ih thil ropui tak ka nuna ka tawn a nih vangin chu chu kan share ve duh a, ih zaninah kan inkhawmna ah kan ngaithla a, thu kan ngaithla a. Inkhawm lo mah ila tuman engtin an sawi inkhawm lo mah ila a pawina vak a awm lo tuman ih khawnge mo hi ngati nge Moses hi a inkhawm loh le an tih kher ka ring lo. A chhan chu engmah ka nei lo va, KTP ah nihna ka nei lo va, Kohhran ah nihna ka nei lo va, ih mi pawimawh ka ni lo va. Amaherawh chu zan ina thu kan ngaihthlak angin ih ka pa thusawi ngei a nia, ih kei chuan ka vawikhat ngaihthlakna pawh a ni tawh lo, ih a then kha chu ti mai ang, a zawng zawng chu a ni lo va a then. Ih hei taksa peng hrang hrang ina ih mihring taksa a siam ang hian ih kan taksa peng hrang hrang te hi a pawimawh a ni. Ih taksa puitling a nih theihna tur chuan a pawimawh a ni. Chutiang zelin ih Krista taksa kohhran a ni a, Krista taksa chu kohhran a ni a. Heta a sir te a ka pi lo thu te, kil khata ka pi lo thu te, kil khata ka pu lo thu te, khuangpu te, keyboardist te, hla hriltu te, hla chang sawitu ka ti zawk dawn nge, khawngaih zawk nge dik ka hre lo, hla hriltu, hla chang hriltu, hla chang sawitu, khawi zawk nge dik ka hre lo, eh. Tichuanin sound control tute ih mipui a lo thut te khatiang kha keini ang keini ang drugs addict damdawi ngawl vei lo inkhawm thar tir ve te khatiang te thleng khan mi hrang hrang ze hrang hrang kalkhawm khan ih Krista taksa kohhran chu kan din thei ih kan din thei ta a, a lo awm thei ta a. Chuvangin ih nang pawh i awmna piang kohhranah khan i pawimawh a ni. Pawi ka pawimawh lo i engmah nihna pawh ka nei lo ti suh i pawimawh kei pawh ka pawimawh ang hian i pawimawh a ni tih kha ka sawi duh a. Chuanin ih vawiina ka community a ka post a homeless ka sawi ang khan ih youtube ah te in lo en ve tawh thin mai thei a, homeless hi an tam a, America ramah kan ngaihsan em em America ramah te pawh homeless hi tam tak an awm a ni. Homeless island te an tia, homeless thliar kar te, homeless an thawn luhna thliar kar te a awm a, ih. Anmahni American ngei ngei te pawh an awm laiin engtin nge kan tih ang ih ram dang atanga lo lut khatiang ih enge ni nun pangngai la la nung si lo nun pangngai la nung thei si lo khatiang ang chi te homeless te kha an awm a ni ih mak ka tih deuh chu homeless pakhat. Hmeichhia kha ka youtube channel en thin pa in a kawm a, hmelhriat an nei sa a chuan ih scooty hian delivery hei delivery boy kan tih ang hi delivery girl hi kan la nei chiah lo mawni mizo hian hmeichhia nia delivery girl ah tang ka tih ang khan. Homeless chung khan a scooty khan ih a hun a timing ah khan delivery turin ih a kal thin a, chungte chu a ni a, ih camera a lak te an duh lo a thenkhat chuan ih anmahni ngei ngei a kal ngei ngei te pawh an fimkhur a, ih thenkhat homeless awmna phei chu ih hmanrua nena lo tawng te an awm a. Tichuanin video an siam mek laia eh khawimaw laia eh an bul hnaia eh silai lo hmet puak te an awm a, a hlauhawm a ih an homeless ho awmna kalna hmun kha. Hei America ramah chuan eh tikhan A hrangin an awm hlak mai a ni chu ka sawi nachina ka sawi leh sawi hnu homeless awmna tur island te kha a awm ta a. Tichuanin Mizo ah hian homeless hi kan awm lo maw inti ange homeless hi tam tak an awm a keimah ngei pawn chiang takin ih ka hria a ih damdawi an zuar a. An vawrh a, an vawrh a kan tih chu an zuar a tihna a nih ang kha a ni mai. Ka dawr ka dawr nghe nghe a, ih chuanin ka dawr pah khan kan tih ti a, chuan naupang te an ni. Ih an naupang lutuk tleirawl chhuak chhan tleirawl chhuak tan tir chauh an ni. Ih kan tih tih kan tih tih a eng tin tin emaw ni khan kan in sawi chhuah tir ta a sawi chhuah kha lo ngai ta a hei ih homeless riahna tur pawh nei lo kan nia an tia tlawm ka indil vel avang khan a nih chu ih. Min tlawm hret la bro, bro maw min tlawm la ka kan ti vel a, chuta tanga ih ih sawi chhuak chu a ni ta a, ih an homeless ih riahna tur an neih loh chhan kha chutia sawi chhuak chu an ni ta a, ih chu lo chu. A tawng a tawng chhuah tir an kang ngei a tawng chhuah tir chu ka nei lo a, ama erawh chu ka hmu hnem a ni homeless hi riahna tur nei lo hi zing dar nih chu lo chu kan sawi leh lawk ang a ih ka hriat chian em em pakhat pawh chu ih. Chanmari Zarkawt Traffic point va thleng va zarkawt traffic point chu kan pel tawh leh si. Sawng lai angah sawn an la awm ngai em ka hre lo a tunah hian tunlai hian hman deuh kha chuan an awm thin a zanah hian mi varanda ah te mi step ah te an riak thin a ni hei a then chu inngaizawng te an nia tikhan a vawt khaw vawh deuh lai phei chuan a mipa te khan an kuah a tikhan an riak a khaw lo var a an kalsawn leh mai a ih khatiang kha ka hmu nual tawh bawk a ih chuanin chu lo chu ka hmuh leh dang chu umm bazar ah saw kan bazar lian berah sawn chutah saw chuan ih an thahnem thin a tun hma kha chuan tunah hian eng nge an la an ka hre lo a ih ka pan min hnawt chhuak a tih ang reng te ih a zah ka hlau a ka sawi duh lo a pakhat ka hriat hi. Bag nen hian a in ak reng a, chu chu zingah hian ka thianpa Tripia bike hian ih number four la tur hian ka tlan thla thin a, khumi rangva mual tawn tirh eh hun thar thlan mual thlangah huan a nia. Bag nen hian alo a lo in ak thin a, damdawi a mamawh ve thin chiah a nei ngai si lo a, chu chu ka thianpa bial nuhlui ni nghe nghe a, ka thianpa khan a rim ve thin a, a rim rei ve thaw khat rim hrim hrim chu chuanin chu nu chu ih a inzawrh te pawh ka ring. Ka rin danin mahse ka hre lo 100% chuan ka sawi thei lo mahse a inzawrh ngei te pawh ka ring hei kha kha ka sawi tum ber ni lo a mahse homeless a tho kha nia kha pawh kha tikhan ih a chhungten an duh loh ih awm ho kan cheng ho thei lo an tih avanga khatia ih. Pawna awm kha chu homeless kha an ni mai a, umm ka zawt chik lutuk lo a, an riahna hrin chu thlang deuh hlek ah ih hun thar thlang mual thlang deuh hlek si ah khuan chhak lamah khuan in teh te a awm a, chuan chung angah hnathawk hnathawk ho awmna tur ina in an sak ah te a ni an riah thin ih. Kal luh te pawh kha nei a chung angah chuan ih tlem a an duh lo a thenkhat chuan an rem ti chiah lo a an hmun a kal kha an chaw chhum te chu ka en alawm eee khai tawp lutuk vawk chaw hi ringawt chung chuan ei mahse ril tram chuan homeless nih bawk si chuan ih thil buaithlak tak a ni a sawi theih loh engmah a tui hnai kha a sawi theih loh ih tuna drugs ti mek te khan drugs ti lai te khan nu leh pa thlazar hnuaia awm ih nu leh pa tena pawisa an la pek char char thin ten. Nu leh pa pawisa hmanga la rui thin te khan in van neih zia ngaihtuah ula, khatiang kha ni reng dawn lo tih erawh chiang takin hriang che u. Ka sawi tam tawh, khawvel hi a ngai reng lo. Heta tanga heta in tlak thlak dawt loh nan ka hrilh che u nih chu chiang takin min hriat lo lo hria ula ka duh a nih chu. Sawi tui thui vak ka tum lo a, ih tawi te ka sawi leh anga ka duh tawk mai dawn a maw ni te ka ti hei darkar chanve hi. Ih hun hman ka duh dan a ni a, mahse ka sawi tui thin a, darkar chanve ai te ka sawi thin a, thusawi thiam ka ni lo va, eh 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 tih te hi a tam a, ka thusawi ngaihthlak a hrehawm ka ti em em a, hma mite kha amaherawh chu khati zat khan min en sak a, mite chu phak lo mah ila ih khati zat khan min en sak a, min entute zawng zawng chungah khan a tharin lawmthu ka sawi leh a, a let tam takin Pathianin mal a sawm ang chu tih hi ka ring tlat a ni. Ih pakhat ka hriat leh chu khi khat la Aizawl Bridge a ti emaw ni khi mi hnuaiah khian an riak thin a, hrehawm em em mai, tawp em em mai a ni a, eh. Kan va lut duk duk a, thim ropui siah phone eng nen ti khan kan va in dap a din theih loh a, kun kun pangngai luh pawh theih loh chu ai hniam thu thu deuh si kun deuh si a luh phei ngai hi a ni a, a then chu eng emaw a a buk lai deuh hlekah khan an mu ta a. A then chuan umm eng nge ni buhfai bag ang chi te umm sirpawlin ang te a an zar ve deuh a a inzar thliah ve deuh a an mutna lai bik te kha tiang khan ih an mu a tikhan keini chuan ih Inkhawtem kan va ti ta a phone pawh ti eng an hmai pawh chhun ngam lovin tikhan a ruk deuhin a nei kha kan va zawng thin a, tunah hian la awm ngai em ka hre miah lo khilai pawh khi an awm tawh lo mai thei an awm nasa thin a tun hma khan umm chuanin hmeichhe tam tak chhungte hnawh chhuah ih sawng lai vela inzuar. Hawna tur neih loh pawh hi tam tak an awm a ni. Chungte chu sawi tur ka hre teuh mai. Amaherawh chu ih an tan te pawh a zahthlak ve a ka tih anga han sawi kha. An mamawh ber chu ih damdawi tihna tur neih a ni a, riahna tur neih a ni bawk a. Tikhanin ih. KS zawngin ti mai ang aw. Motor motor te khatiang a bike te pawh ni sela khatiang anga KS zawng khan an phurh duh chuan ih an dawr duh chuan tikhan ih riahna an nei ni mai a motor ah te an riak anga tikhan a then te te phei chu inhruai haw te pawh an awm mai thei a chu chu ka hre tawh lo a. Ka hriat loh thil a nia, a chhan chu ih number four ka tih hian ih midang pawh ni tho ang, number four kan tih nasat tawh chuan sex ah kan sang lo hrim hrim, nupa mipat mipat hmeichhiatna kan sang lo hrim hrim, tumah san thei loh damdawi kan tih nasat chuan ih chuvangin ih. Tunah hian damdawi ti tan mek la ti chauh safar pawh la neih loh pawh i ni thei a, i vawikhat safarna pawh a ni thei a, i vawikhat safarna a nih tawh phei chuan a hrehawm dan i hria a, tichuanin vawikhat lo safar tawh pawh i ni thei a. I vawi hnih safarna pawh a na dawn tho a, nat chu i vawi safar chu na lo tak tak a awm lo a, kei kei phei chu i eng nge ni a tuar zuau chi ka nia chuvang chuan i tawrh har ti chi ka ni a, chuvangin Khawi stage ah pawh i awm thei, hemi stage ah pawh i awm thei a, hetlai stage ah pawh, helai stage ah pawh, khawi stage ah pawh hian awm la, ih damdawi hi thlah la, ih hei KTP te pawh ka inkhawm thin a, mah amaherawh chu zai pawl ah tak hian zai ih hla hi ka la zir ngai lo va, hla zir tur hian min beisei a kan KTP hruaitu ten. Pathian thu thu ni sela chu chu kan tel theih dawn leh dawn loh thu chu Kei chu ka tih lam tawh chu ti vak chi ka ni a, ka tel chuan ka tel ang a, ka tel lo a nih erawh chuan nu leh pa leh keimah chiah awm kan ni a he inah hian a che thei awm chhun a che thei awm chhun tih ila tia che thei ni lovin thil tih ngai engkim tih ngai hei a ni a inah chuan ih thlen sil eng ilo thleng a tih ngai a ni a chumi ti thei awm chhun ka nih avang chuan ih ka lo tel ta lo a nih pawn Catrip hruaitute pawn min hriatthiam tho chu ka ring a, kan zaipawl hruaitute pawn min hriatthiam ka ring a. Tichuanin hei tute ka nei a, ih unau hi pathum kan ni a, kei hi a milai leh mipa awm chhun ka ni a, nupui nei tawh ih awm dun ta lo eng emaw harsatna avang a tlang takin sawi mai ila ih damdawi chu a number one damdawi ka tih leh vang chu number one a ni a amaherawh chu eh nupui neih hi tihna mai ni lova ih engtinge ka sawi ang harsatna tam tak a thleng thei a nupa nunah hian chungte pawh chu kan la sawi zel ang a hei. Darkar chanve a lo ni tawh a, kan duh tawk anga drugs hi lo ti lo la, lo fihlim la. Tunlai tleirawl chu an fing tawh a, hei drugs te, ruihtheih thil te, meizial te pawn zu ru duh tawh lo. Thenkhat chuan maw fel tak tak an tam tawh. Chuvangin drugs ah hian ruihtheih thil ah hian zu te thlengin nia ka sawi vek. I lo fihlim, tun thleng thleng a i lo fihlim tawh a nih chuan lo fihlim zel la, i ngaihzawng then avang tein drugs ti ngawt lo la, zu in ngawt lo la, kha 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 khan i a chhuak hun che chu i ruih chhung chiah kha a chhuak dawn che a, i harh fim leng a, a reh leh mai dawn a, i in leh a ngai a ngaih tikhan. Kha khan a buai a hruai lut dawn che a, a tha lo tak zet a ni. Awle, tun tum kan video chu khati kha ni sela, hei ka video hi a zawi thin tih ka hria a, ngaihthlak pawh a hrehawm dawn tih ka hria a, earphone a ngaithla lo tan phei chuan ih a ngaihthlak theih mang lo vang tih tur a ni. Ih chutah erawh chuan in mi hriatthiamna, in mi ngaihdamna ka dil. tak meuh meuh a ni. In zavaiin ih mangtha ka ti cheu ang a, ih kar kar tluan kar thar duhawm tak ih tha taka inhman theihna tur leh kar tluanna Pathian awmpuina indawn theihna turin duhsakna sang ber ka hlan a cheu. Zain chu tihian Pathian ni te ni bawk a, tawngtaina tawi te kan hmang ang a, kan duh tawk dawn nia. Kan tawngtai ang e, tawngtai ang. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaih thintu chawlhni thianghlim hmang thei a, kan nunna chak lo tak te min zuah sak a, Lalpa misual te kan ni chung pawh a, Lalpa tun hun min hmuh tir a, min veng a, min awmpui thin avangin i hnenah zainah a hmasain lawmthu ka rawn sawi e. Zainah hian Lalpa thiam lo takin I ropuina turin thu eng eng emaw te kan han sawi a, Lalpa, heng te hi rimtuiah i chantir thei a, i mal i sawm thei tih ka hria a. Chutiang tur chuan Lalpa, rimtuiah nangin chantir la, mal sawm la ka duh a. Lalpa tichuanin hei Min hria a, min hmu vek a, engkim i hre vek a, he khawvela tlan thin ka ni. Tleirawl chhuah hlim atanga Lalpa he khawvela hlimna zawnga nangmah tlan bosan tum thin ka ni. Lalpa, i midangte ang ni lovin ka phak ang tawk chuan Lalpa, i nangmah hlata awm hi ka tum thin a. Ka tlanchhe thin a ni. Nimahsela, China chuan Lalpa tlanchhia thei ka ni tawh lo. Tlanchhe turin theihna ka nei lo a, Lalpa chakna pawh ka nei tawh lo. Engmah ka nei tawh lo, Lalpa. Kan nupa khum thlenga hralh tawh ka nih avangin ka dinhmun hi Lalpa a hniam hle a ni tih chiang takin nangin min hriat chak a, min hriatpui a. Khawngaih takin Lalpa, nangma tana nun hlan duhna thinlung tlem ka neih hi, tlem te ka neih hi nangin min tih pun sak la Lalpa. I tana ka inpekna te tlawm hle mah se, beitham hle mah se, nangin min tihpun sak zel la, Lalpa ka duh a, ka rawn dil e. Tichuanin he video lo entu zawng zawng te pawh nangin mual sawm la, Lalpa a let tam takin mual sawmna vur la ka duh a, Lalpa YouTube kaltlanga i rawn bawl zel thei turin engin min pui ang che. Engkim kan ti apiang te i hming ropuina tur lo ni sela, ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneihna te che tuan i ni ta lo ni zel rawh se. Kan sual tam tak min ngaidam la, chung chu i fapa Isua hmingin ka dil e. Amen. Zavaiin bye bye. Mangtha ule.